Sialhawk vcp Pu Zelremruata a ni a, kan kawm tur hi phur khawp mai a hemi program hi thirtute pawn lo hlimpui kan beisei a ni. Awle Pu Remruat i tha maw? Aw Pathian zarah ka tha e. Chibai le. Aw chibai. Dawn chu nia hei a hlimawm dawn hle maiin ka hria, hun tha tak min pek avangin hmasain lawmthu ka sawi a. Hei Sialhawk hi a awmna lai tak hi la hre lo te pawn awm mai thei a, min han sawi sak la hmasain maw Sialhawk hi khawi a awm nge ni tih kha, khawi district ah nge tih te. Aw, Sialhawk hi khawchhak lampang Tuichangral a awm kan nia, Champhai district kan ni reng thin a, mahse Mnf sorkar hian district thar min siam sak a, tun dinhmunah chuan Khawzawl district Khawzawl district ah kan awm tawh a, khitah khawsak lampang a nia, Aizawl atangin kilometer zahnih kual vel a ni ang, tah chuan Sialhawk zanga chuang kan ni ve tawh a ni. Tah chuan Champhai district ah awm tawh lovin tunah chuan Khawzawl district ah kan awm ve a ni. LBS Suzuki Inter Village Football Tournament kum 2022 khelh mekah final in an lut a, an lawmpui khawp mai cheu a hmasain final luh hi in inbeisei reng em, in inring pha em tih kha min an sawisak la hmasain. Awle, ka lawm e, nia Zamzo maw in channel kha? Aw, Zamzo Production, aw. Aw, Zamzo Production ten hun tha tak mai min pe hi. Sialhawk mipui aia pawn lawmthu ka hrilh chauh a, Sialhawk Village Council hmingin lawmthu ka hrilh chu a, mimal tak pawn ka lawm em em a, lawmthu ka sawi mawlh mawlh a ni inchungah. Tichuan, nia hei ka rawn inbuat, kan rawn inbuatsaih ve a, Inter Village Football tournament neih a ni dawn tih te kha kan han hre ve a, game and sport lama kan kan GS hruaitute pawh an phur a, a hma lawk hian Tuichang ralah Tuichang ral pumpui khaw 27 Tuichang ral khua te inelna football hmang inelna lo awm tawh ta chu kan lo champion tawh a Pathian khawngaihna zarah chumi kan champion hlim chho lai chu nia kan chak em em a rawn kal hi tichuan Kan player te dinhmun han thlir leh khawtlang hruaitu VC te, NGO te kan inpawh em em mai a, Game and Sports hruaitu te, thalai pawl te nen kan inpawh dan leh thalai nungchang te, khawtlang NGO pawl hrang hrang hruaitu te, mipui te nen kan vai kan dinhmun thlir hian leh a bik takin kan player te, an nu leh pa te thleng an chhung te inpekna te leh anmahni player te inpekna tumruh zia te ka thlir hi chuan kan rawn thlir a, kan rawn ngaihtuah Na ngaihtuhna pakhatah chuan kan rawn kal hma hian beisei nasa tak chu kan rawn nei a, kan rawn quarter final kan luh hi chuan champion tlukah ka inngai ang, Mizoram pumpui anga initial ho khua te quarter final kan luh hi chuan Champion anga i kan inngai ang tih hial khawpin ka rilru ka rawn ka rawn seng a, bik takin keimah phei chuan chutiang khawp chuan player te bulah pawh ka rawn sawi a. Mahse tun ang em em a final tak tak hi final tak hi chu kan rawn thleng phang em aw tih ngaihtuahna kha chu a tam khawp mai. Kan thleng ngeng tih rin ngamna chu a awm lo deuh. Final em thleng hi thleng lo deuh hian quarter final vel hi chu kan luh kan ring kan rawn tia. Final tak hi chu kan thleng pha lo mai awm mang e tih rinna chu keimahni chuan a lian deuh zawk. A lawmawm e. Tun tournament atana in inbuatsaih dan, in inpuahchah dan ang te kha ngaihnawm viau dawn a, mipui pawn an hriat chak ka ring a, khawngaihin min an sawisak ta che. Awle. Nia, kan rawn kan inpuahchah dan chu nia khat sawi tawh ang khan hma lawkin Tuichang ral football intihsiakna kan lo champion tawh a, khutah pawh khan nasa takin thalai te discipline thuawi takin zuk hmuam engkim insum hun an insum a, ruihhlo te phei chu i sawi ngai lo sa nia, chutiang dinhmunah chuan an theihtawpin a enkawl a kan rawn champion ta, tichuan kan rawn kal leh dawn anga rilru kan put hian Kan nasa takin nge kan kem a, kan in enkawl a, ei in te, zuk hmuam te, A sum ngai ang zawng, insum ngai ang zawng zawng kha he hun tur atan hian kan rawn insum ve a ni. Chuan ISL player tha tak mai Pathianin min pe kan ti mai, kan chhuang ve a, a ral dan mawi a, min hova, enge coach kan rawn ngai loin anin min enkawl a, a enkawl a hnuaiah inlungrual takin Game and Sports hruaituten enge an kutah khan Khatiang inpuahchahna kha chu VC te khan kan han dah a, kan theih pa tawpin zingah chumi hunah thawh tur, zanah chumi hmain haw tur, chutiang khatiangin tiangin discipline tha tak khan ka in enkawl a. Khatiang a zawng zawng phei chu sawi si pawh a ni lo a, chuan nu leh pa te ka fak duh em em a, leh nu leh pa te an player chhung ten an lo support em em a, game an sport hruaitu te ina an ngenna leh an remruatna te, tin VC ang zawng pawn VC team a nih angin VC ten kan ngenna kha an lo support min lo support thiam em em a e khai hetiang a nih chuanin khawtlang tan a lo mawle tiin rilru zau tak min lo put sak a tichuan mipui ten min support em em bawk a NGO ang pawn min support a khatiang taka kan tan rualna kha kan rawn kal dawnah khan kan lawm em em mai a kan inpuahchah zan chuan ruah hi sur bur bur a VC khan Game and Sport hruaitute OB te VC House ah Joint Committee kan ko va, player an select zawng zawng te nen kan ko khawm a VC in. Tichuan Pathian hnenah eng pawh ni sela i tawngtai rual ang u, Lalpai av ang u, mi tling lo te te kan ni, mi tlin lohna, fel lohna te nei vek kan ni, inkher dawn ila, in inzir chiang dawn ila, zir chian tlak lo te te, mi chak lo, mi tling lo awm khawm kan ni a. Mahse kan tawngtai hi Lalpan a ngaihthlak ka ring tlat. Ho tiin ka rawt a, e a van tha em an ti a. Tichuan Pathian hnena hmasa bera kan inhlan a, kan kan tlin lo ang angin VC House ah kan tawngtai rual a, Pathian kan av a, tarang chuan kan thla a muang leh zual a, kan inpuahchahna zawng zawng thalai te VC te game khawitute pawh an rilru thlamuang kan thlamuang a, nu leh pa mipui te tiang khan kan in support na kan thlamuang a, Pathian ah kan inhngah tlat na hi ka puh lo theih lo, Pathian in kan tlin lo ang ang a kan auhna min ngai min ngai min ngaithla mai ni loin min ngaithla a min chhang a, a takin a rawn lang bawk a ni. Pathian hian kan dilna hi a ngaithla thin, a hre thin, rilru chuan a lo awm thin. Mahse kan dilna zawng zawng kha a ngai a ngaithla a ngaihthlak avang khan a takin a rawn chantir vek lo thil zawng zawng hi. Mahse tun dinhmunah chuan tui chang ral sport atang tawh khan Pathianin kan dilna a ngaithla a, min chhang a, tunah pawh kan dilna a ngaithla a, min chhang bawk a ni maw? Chutiang chuan Lalpa in God we trust tih hi kan inngah ve na aw USA ina changkang te pawn an ti kan la ve tlat si lo in God we trust kan ti maw? Pathian kan inghat Pathian kan ring tihna te pawh a ni ang chu maw? Tiang khan in God we trust kan ti Pathian ah kan inghat tak Isua Krista Pathian ah chuvangin kan Khat thei pa tawp a kan inpuahchah a, insum ngai kan insum a, retheihna harsatna pawh kan rawn pal nasa ve. Khatiang zawng zawngah khan enge zir a then te phei chu zirtirtu hnathawk te an awm a, khatiang te pawh an zirtirtu ten phalna min lo pek sak zel a, kan han inbe kual a. Khatiang taka sial lo tlang kan inpuahchahna, kan inbuatsaihna kha a ropui kan inlungrualna kha malsawm tlakin a awm niin ka hria. Chu chu Pathian malsawm tlakin kan inlungrual a, chuvanga Pathian ina kan hnena a ropuina keini Sialhawk mipui te a bikin VC team te kal tlangin a rawn min rawn tih lan sak ve ta niin ka hria. In in buatsaih dan te pawh a ngaihnawm hle mai a, tikhanin a nalh te pawh i nalh reng reng ka ti kha Sialhawk khua T-shirt a ni maw? Enge a hmai ziak kha? Sialhawk khaw inthurual tak te pawh in ni tih a lang a. Hun pangaiah khan two two in in draw a, Ramhlun North Ramhlun North Local Council team te nen khan. Penalty ah khan in han chak ta a, i rilrua rawn lang hmasa ber tih kha kan zawt che ni rawh se. Zawhna awm tak pawh a ni. Nia, i han chhan thiam mai pawh a har a mawrh chu har deuh ang a lang awl deuh si a ni na awm a nia kan han chak khan ka rilru lo lang chu i ka mitthla lo lang chu Pathian kan auhna Lalpan kan tawngtaina a ngaithla a a ngaithla mai tir in hang a ni Pathian a kan inghahna hi kan inghahna Pathian hi a rintlak a ni i ka ka mitthla lo lang hmasa ber chu VC House a ruah sur zana current pawh awm lova. Ka rinawm lo zan ru sawi bur bur zana player te nen enge VC te nen Lalpa ava ri mur mur khawpa kan tawngtai rualna kha ka mitthla lo lang nghal a. Chuvangin Pathian hmangaihna enge ka sawi chhuak thiam lo nih chu keimah ka lawm lutuk a, ka mittui te tla a, FB lamah pawh ka lar ang reng a mawni. Ka lo ka lo. Ka zawt dawn che nakinah la sawi rih suh aw khalai kha. Pathian in min chhang a ni. Lalpan min chhang chiang hle mai. Kan hnenah Pathian a awm a ni. Lalpa hian min van hmangaih em tihna kha ka thinlungah a lo lian ber chu chu. A ropui hle mai kha. Pathian chu lamah pawh ni e. Sakhaw mi tak i nih te pawh kan ring deuh ngawt a, a ni turah pawh ka ngai a. Tikhanin ka zawhna dawt leh chiah tur kha i rawn chhang tep a, engpawh ni se ka zawt thu dawn che. Umm tikhanin penalty penalty shoot out hmang khanin in an chak ta a, tah khanin a video phei chu lang lo i thlalak pakhat chiah kha darh ta a ni. I bialtu mla kan Deputy Chief Minister Pu Tawnluia mal chungah khan i mittui kha tla niin kan hria a ni. Thlalak a lang ringawt ah kha chuan ni turah kan ngai a. Engvanga khatia awm nge i ni tih kha kan zawt che ni rawh se. Nia, a mak ka tia, mihring hian kan hmang hun kan hre lo hle mai ka tia. Nge tui chang ral a hman thla hmasa lawka kan champion tum pawh khan Sialhawk bus stand kan te vengpui lai berah hian kan tlan thleng haw chiah kha mipui min lo hmuak a motor kan inzui phei a, a hminga VCP ve chu Nanana chu Pathian khawngaihna zar a VCP a kan awm ve takah chuan thusawina hun min pe a ni. Mipui a lawm thusawina te leh kan lawm zia te kha kan sawi ve a ka thiam ang tawk tawk khan mahse ei ka lawm lutuk kha ka khur ka ti ril ah hian tin ka khur a enge ka mal te kha rawn sai deuh ka khur ka ti ril ah ka mur ka ka lawm lutuk kha ka ka mit ka tawngtai a Pathian hnenah i tawngtai u ka ti ka tawngtai a ka tawngtai chu ka tap zawih zawih mai lawm avangin mittui ka biang ah hian a lo luang a chuvangin ka tap a tah pawh chuan mahse ka ka tap lai khan engtin nge ka awm a Tinge tih pawh chu ka hre chung lo ka hnuk a ulh ka lawm lutuk kha. Tichuan nimin aw nimin a kan inkhel ah pawh ramlun nena kan inkhel khan khatia Pu Robert Romawia te kan sorkar hruaitu hotu lian fel tak tak Pu Robert Romawia Pu RR te kan Deputy Chief Minister Pu Tawnluia bialtu bialtu pa ber mai pa ni tling zo em em mai Mi han uap tlat mai a, ka bul hnai an thu a, min rawn ngai pawimawh em em mai a, hna tul zawng zawng ram enkawltu an ni a, khatiang kalsan a, ini inkhel hmuhnawm ti tak rilru pe tak a, a rawn en a, kan kan bula an thu rengah khanin a tirah chuanin kan titi ho kan titi ho sar a, kan hnawh deuh zawk mah mah a, chang leh kan hneh loh mai ang a te ka tia, tikhan kan titi a, marawh chu kan han chak tak thut a, A hma khan nge han sawi lawk ila, khami pe i kan chak hma penalty pen hma khan thakhur zawih zawih an ti hian tiang ka ka tawngtai ngat ngat tawh Lalpa Lalpa ka ti tawp tawp tawh mai hei ka sawi i thu ka sawi mawi thiam lo nge tute maw anga mawi hnai leh a ziak ang thlap a a min an hmu dawn tih vanga nalh deuh rawn sawi kha ka thiam lo ania ka nunna thil thleng ang chu hei kha ngaihnawm lutuk kha kha ngaihnawm zawk daih aw chuan Lehkha thiam sang tak pawh kan ni bik lo a khatiang a, ti mai ang, tumah va zah lohna lam pawh an chuang lo ka ti tian ka tawngtai Lalpa, Lalpa khawngaih takin khawngaih takin ka kan dil che kha, i hria kan dil che kha, hnehna i ta a ni, khawngaih takin khawngaih takin tun hun bak hi thiam hun kan thleng tawh awm si lo, ka tawngtai ti hian ka khur a ti ka tawngtai ta tikhan ka bula thu te kha tisa thilah chuan kha hmuna thu te kha a hrim hrim kha mi hmun a thu tawh hrim hrim kha mi ropui tak tak hmelah pawh ka tluk loh vawi sawm pawh piang nawn ila ka tluk loh fai vek te ni Aizawl mi lehkha thiam pui pui officer leh hotu lian tak tak te pawh an ni mahse khang zawng tih zawng ka zah lo lam ni lovin ka hre chang tawh lo khang zawng zawng pawh siamtu Isua Krista Pathian hmaah ka mang anna ka thlen a ni tih kha nia ka lawm lutuk a. Awm maina ka ka hre lo thut a ni ka ham hai ka lawm lutuk kha ka bula thu te zawng zawng kha chu ka sawi ang khan tunge Pu Robert-a leh Deputy CM bak kha chu hriat chian lutuk ka nei vak bik lo a, VC official kan nihna min thut tir an bulah ka thu ve a ni mai a. Tumah kha tikhan ka lar anga ei tih pawh ka ngaihtuah chuang deuh lo anga mi an la an post ang tih pawh ka ring pha chuang lo. Kei a si lo VC pi pe mai ka chuan ka tih kha ka dawn pha deuh lo a. Lei leh van lal ber Isua Krista hmaah ei ka tawngtai a nuk ulh thakhur zawih zawih in an mi ropui ber Pathian hmaah engkim siamtu Isua Krista hmaah ka tawngtai a Pathian in chawp leh chin mi rawn chhang ta thut mai kha ka phu lo ka inti lutuk a ka lawm lutuk a enge i awm ngaihna ka hre lo ka lawm lutuk khan ka sa pup pup te in ka hria ka khur tikhan pu kha ka va chibai a chuan ka chibai a ka chibai zawh hnu khan ka insum thei thlawt lo ka mittui tla kha min an hmuh tam ka hlau sia tikhan a deputy CM he ka inel em em a pa ni a tling zova tisa thil tak pawn kan pa kan pu te ang rual daih an ni tawh a mahse ka ti khan ka hnu ka lo ul ve bawk sia min hmangaihtu te kan bul an lo thu bawk nen tikhan rilru mumal pawh pu lovin tinge tisa thil a mawina leh va smart va nalh tumna kha keimah han ka nei lo hrim hrim a tin khatiang rilru kha ka pu lo hrim hrim bawk a Isua Krista na ka chiang ang ti tawp mai Pathian Isua Krista na ka chiang ang ka lawmna kha ka taksa ah khanin ka in control zo lo ani enge keimah khan ka ni tawp mai ni ka ka lawm lutuk ka lungchhia zawk leh ling ka ka mit tui kan tawp mai tikha ka sawi thiam dan ni se amah chu ka sawi han sawi pawh a har ang reng khawp mai. Zoram football khawvelah chuan fans ngah ber in ni a ti mai ang. Dawt kan sawi lo tur a ngai ang. Tun hunah na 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 chuan fans hian an tanpui viau che u in in hria em? Aw hei nia Fans hian min pui khawp mai. Enge mihringah chuan Pathian chu a takin kan hmu thei lova, a hmanrua te chu Mizoram mipuite an ni, Aizawl mipuite a bik takin kha kha Lalpan a rawn hmang tlat mai a ni. A van tirh ko rul kha rawn tirh kha a rem si lo a ti mai ang, ka sawi thiam dan in maw. Amah kha rawn inlar a rem si lova, a hmanrua te chu kan mihring pui bawk te, keini ai hmeltha, keini ai hausa, keini ai zirsang te, Khang hote thinlungah khan Aizawl mipui thinlungah leh kan khawchheh vel kan tuichang ralpui te, thingtlang kan thingtlang pui te te te, Mizoram mipui zawng zawng a bik ding khawpui mi te khatiang zawng zawng thinlungah khan Lalpan Lalpa Pathian chuan khawngaihna a dah tlat a ni. Khan khawngaihna dah hmang khan funds te kha phur takin a siam chiang a ni. Hei ka enge aw ka ti enge player te ka sawi tur pal player thinlung an nasa takin hna thawk a phurna chakna tha a pe ni tuna khan pakhat ma out awm lo tai la aw ke ke VC te deuh tawng kha thu tai la tun e keimahni ang chiah khan ram lun khan tu nei ta se tun ai tun kan hneh lo ang a kan hneh lo zawk ang a tirin na hi chu lian zawk chuvangin fans te chungah hian kan nuam em em a Pathianin a let tam takin mal a sawm leh ang. Kan chakna hnar pakhat Pathian hmanrua pakhat a ni tih hi ka sawi duh a ni. Kan fans nei zawng te hi Pathianin a nge a rawn inpuanna min hmangaihzia Sialhawk City min hmangaihzia a rawn tih lanna hmanrua ah kan ngai. Aw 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 a ropui hle mai. I rawn sawi kai zawk a Ramhlun North kha semi final a inhneh te khan nia. Anni kha an entawn tlak hle in ka hria a, an fans te pawh ni se player te pawh ni se in an chak chiah na Ovation kha rawn nei nghal a, ai kut ten rawn beng a lawmpuina. Nangman i hmuh dan han sawi vel a in Ramhlun North Local Council team te an fans te pawh ni se. Nia, ka sawi chak em em a ni kha kha. A ropui ka tia Ramhlun North ina a hma pawh khanin kan inkuah player te a insiam sang sang a, a insiam sang sang pawn an awmna hmun kha tin tin ka va hawi phei a, zaipawl hla hi lo play dup dup mai ni. Khawpui nge khawpui mi nge nge chu aw misual pawn tam a, hmeltha pawn tam a, hmelchhia pawn tam a, lehkha thiam pawn tam a, mipui tling pawn tam a, enge Baal hma thingthi ve ngai lo tih Bible za ang deuh khan aw mi in lo in lo va han polite tak em ka tia, an fans te au dan pawh kha a mawi hnai em em mai a, an nungchang pawh a mawi, an form pawh nalh, fans te kawr pawh a thianghlim a var maw, an thawmhnaw phak ang chiah an thinlung kha a thianghlim in ka hria, chuan a ropui ka ti em em mai chu FB lamah te pawh ka lo hmu ve a, kan han. Chak a, chuan live ngei pawh khan ka hmu a, kan han chak a, chak chak zawk nihna kan han chang chiah khan eng engmaw complain a, thil sawi sel a, chuti khati tih zawk awm tak khawpui ni khaw neitu he Aizawl khawpui neitu zawk si khan an an ni lo ta lutuk a, zan lo khanah a lo chhuak Pathian thu hi an tiang deuh mai khan zan lo khanah khan an an rawn pet goal ta zawk hnehna tak tak zawk a ram lu hian an chang zawk a ni hi ka ti hnehna tak tak infiam mena tum zawk kha inzawi mena hnehna tak tak kha nge Pathian hmaah chuanin an chang zawk a ni hi ka ti a ka thinlungah ka thinlung hi chu min vaw thlu hnap entawn tur a va han ropui tehlul em ve aw ka ti a Sialhawk a kan haw so hunah pawh dam tak a kan haw so hunah pawh mi tam tak hriatah te thusawi hun te kan la nei ve anih chuan ka sawi lang khawp ang ka ti an nunah khan Pathian hmel ka hmu tlat an hmelah khan Pathian hmel a lo lang a ni chuvangin Sialhawk Sialhawk an han tian au rual kha a va han ropui em Pathian thlarau thianghlim hnathawh ka ti lo thei lo chuvangin kei kei pawn ti hian ka nuna ka insiam phahna lo chak lo ta ni ila tun final ah pawh hian chak lo chak lo khan a chak te lawmpui thiam tur khan keimah leh Sialhawk khaw mipui zawng zawng te hi inhrilh ve nasat hle a ngai ni hi ka tia tin chutiang tur pawh chuan Sialhawk hian ih rilru hi kan nei ve hrim hrim hian ka hria ka i khua ka fak lam ni lovin tiang rilru ah hi chuanin he kan tui chang ralna hi lang ve thin ka tia rilru puitling tak an pu ve hlawm a ka sawi nawm leh ang an hriat tawh leh an lo tum pawh ni se te ka tia chuvangin an entawn tlakin an ropui hle mai a khawpui nge nge an lo van entawn tlak em ve aw ka tia ka thinlungah hi ka thinlung hi min nge min hneh khawp mai nge an tih hnehna chu keimah an chang zawk a ni. A thei phei chu ni se khami an au lai khan an vai mai khan va chibai chuai ka chak a, an an local council hruaitute zawng zawng pawh hi a hran pa taka an in va len a va chibai chhuah vek hi ka chak. Chuvangin an nunah an nunah hian nge tangka leh rangka chak chu min rawn pe miah lo a, chu aia thil hlu zawk i chak lo chak lo chung pawha lawm te an lawm thiampui zia nun tlawmna nun ropui zia kha Kan hawn dawn kan ipte hian a leng lo nge kan rilru thlarau taksa ah hian kan hawn a bet tlat tawh kan kan kal zel tur hmasawnna min pe ngei dawn tih ka ring a. Pathianin vengin awmpui zel zel a, ramhlun nawt vengte zawng zawng chungah Sialhawk VCT in ten lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, an nun puitling tak kha keini thingtlang Zokhaw lama mite Sialhawk khua te hian kan rawn entawn zel dawn a, chuan an kal zel a turah football hmang pawh ni se infiamna hmang chi tia chi hrang hrang ang hrim hrim an kalna zel turah duhsakna tluang tak leh tha taka hlim taka veng nuam tak leh veng ropui tak entawn tlak tak an ni zel theih nan Pathian malsawmna an dawn zel theih nan duhsakna sang ber ka hlan bawk a ni. Ngaihnawm hle mai kha kha ni e, ngaihthlak ka chak a, i zawhna te pawh kan han siam a ni a, ni e ramhlun note kha an fair mai bakah lehlamah chuan ni e football thil tum te pawh games and sport thil tum tak te pawh an rawn phawk chhuak hneh viauin ka lo hria a, chu chu channel a dawtah kal leh ila. Final ah hian chak ta ula emaw, chak lo ta ula, a eng zawk zawk dinhmunah pawh lo ding ta ula, eng angin nge in dawn sawn ang? Umm, Pathian khawngaihna zarah champion dinhmun te chu lo ding ta a ni ila. Khawngaihin aw. An ber nihna Pathian khawngaihna avangin lo dawng in lo nei ta a ni ila, ah hei kan khawchhuak welfare te hi an fel em em a, hmasa berah chuan ah umm Pathian hnena inhlanna tih lah ah mipui ka kan vain emaw tawngtaina te inhlanna te nei ni se kan tia, chuan tawngtaina te Pathian hnena lawmthu sawina te nei ila, chuan chumi zawhah heta dar Bethlehem veng kan thlenna te hian nge Bethlehem veng chu Bible ah pawh Bethlehem veng an tih chuan nge thlarau ram ruai kha maw an thinlung in hawng tak mai hall te min lo phal sak a an hall ah te hun te min hman pui anga keini pawn kan hmang a tih te khan hi khan rel ve a ta se tih kha kha rel kha ngai ve tlat sia chu champion taila tih ang a nih chu. Dawn tihna lam ni loin Pathian kawngin a zir ta se tih khan chuan tah hian eng eng emaw hun te hmang ve ila tih te kan han rel deuh thuak thuak a. Tichuan zan inah hian Village Council te VC te pawh hei an lo kan awm kim vek tawh a, keimah hian kan cham chil deuh ngar ngar a, chuan midang pawh an rawn chhuk vek tawh a, lo chhuk vek rawh u, kan te lungrual takin VC te ten i en vek ang u, tunah hun hi kan tawng tawh lovang a rinawm lo kan ti a, chuan zan inah hian kan lo chak a nih chuan khua a min lo hmuah dan tur te, min lo hmuah dan tur te leh kan awm dan kan kan inchhawn chho dan tur te zawng zawng te pawh zaninah hian kan welfare OB te leh VC te, NGO hruaitu yma, MCP te pawh an kal a, Aizawl ah hian hruaitu te kan sial ho. Khatiang kal te leh GSA OB te nen Joint meeting nei lawk ila kan ti a, chumi hnuah chuan kan lo champion a ni te chu chu eng eng emaw han thlir lawk na leh te kha nei ila kan ti a, chuan kan kan lo champion a nih chuan tikhan naktuk ah hian ka v naktuk tuk leh nilai nia ka VC ka kan VC puite midang an haw chho vek ang a. Chuan NGO te nen khaw chhunga lo hmuh dan program te chu eng eng an lo rel zit bel zel ang a. Chuan keimah hovin a rualin motor ah nilai ni emaw nilai chho tan a maw kan haw chhung a. Tichuan a thla chawpin rel zel mai ang te kan nia. Hmasa berah chuan kan lo chak a nih chuan Pathian hian a lawm chu sawi na. Thinlung leh tih tak nasa in duh leh kan mittui pawh tla ang, duh leh kan nui ang, duh leh kan tap ang, duhman a chuti khati a contract a chuti khatiang lampang kha kan rilru awm ve lo, kan tlin lo leh kan hmel that leh chhiat ang anga Lalpa hnen a lawm chu sawi a. A tul Pathian thlarau in a kan mahni a hla chhoh ang leh keimahni a awm ang a lawm chu sawi phawt kha chu kan tum. Chuan lo chak lo ta ni ila, lo chak lo pawh ni ila, pahnihna nih kha Mizoram pumpui pahnihna kan ni thei kha kan lawm em em bawk. Pakhatna chu duh chu sam ni mahse pahnihna kan nei pawh lo ni pawh ni ila kan lo kan chak loh chuan kan ni dawn ni mai a. Pahnihna nih kha kan lawm em em bawk, kan tawng leh pawhin kan ring tawh chutiang tho chuan lawm kan tum. Tuna ka sawi ang tho khan lawm a, kan program chu ngai deuh reng dawn tho. Pahnihna nih kha ropui lutuk. Tin lo chak lo pawh ni ila Enge eng emaw tia lungawi lohna leh khatiang chi lo lo tur khan Pathianin min ven tlat kan ring. Sialho mipui hian kan inzirtir nasa kan tum lo bawk a, ram kan hma a mi huai kal te tiang deuh khan kan hma ram lungdawt te entawn tlak taka an awm ang khan awm ve kan tum a, tin kan lo chak a nih pawn thiam takin chak pawh lovin mite khawngaih tlak a nungchang mawi taka Lalpa ṭih lek awm zel kan tum. Chu chu ka sawi thiam dan a ni mai. Chhuak tha thei khawp. Khawp mai. Hei thlirtute pawn ngaihnawm an ti. A nui sang reng mai a, an ti che nia. Lo fak che. In players te hi champion thei turin i ring tawk em? In ring tawk em? A khamin an sawi sak la. Aw. Keimah mi hmel a thlir danah chuan umm thil ngun taka veng sika kan ngaihtuah an khel tawh zawng zawng te leh kan hun kal tawh te leh kan tun dinhmun leh kan khelhpui tur te enge keimah te kan zir chian ngauh ngauh hi chuanin champion hi chu amarawh chu kan kan thlir kan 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 va khelh tur champhai kana an khawpui zawk te an dinhmun te leh an fit zia ve te kan en a kan zir chian leh kan dinhmun leh an dinhmun kan khaikhin hi chuan enge hla siamtuin Keimah lam ka inen hi chuan Lalpa engmah reng hi hmuh tur a awm si lo a, mahse Krista lam chauh ka thlir let chuan mi fel famkima min lo pawm a ti lai cha ang deuh khan he kan tehkhin nan han hmang thei la. Isua Krista Pathian kan rinna kan auh tlatna Lalpa khawngaih takin tia kan auh mawlh mawlh na zawt atang hi chuanin Pathian hian chakna hi min pe tlang ngei chuan ka ring a, kan dinhmun ka inthlir hi chuan chhuan tur engmah chu kan nei lo. Mahse chu theih pa tawp a. Khawp mipui leh player te VC te kan inlungrualna a theih patawp a kan tih ve tawhna te kan game kal tawh te kan khel hmang te kan ngaihtuah hi chuan a fit pawn fit tawh a chak pawn chak thiam pawn thiam ve in ka hria a chapo lam ni loin chuai ka ring a Pathian rin Pathian ka ring bawk a Pathianin kan kan theih tawp a kan tihna tinge mi thahnem ngai te thil tih Lalpan hmala sawm thin tih hi ka thu ka ngaihdan a nia mu mai mai ringawt chuanin engmah kan beisei tur awm lo a, theihtawp kan chhuah ve vangin Lalpan mal min sawm a, champion min nih tir hi ka ring tlat a, kan player te dinhmun ken pawh hianin ka ring ngam ve tlat a ni. Chuan mipuiah pawh, mipui lam atanga thlirna pawh hian Tun dinhmun ah hi chuan kan mipui tam zawk mi za a za te hi chu le enge khitah vanram ah chauh a dik dawn a, za a sawmriat ah hi chuanin mipui tam zawk hi chuan kan kan khua kan player te kan kan va chapo pui lam ni loin kan ring kan thlamuan pui ve tawh thawkhat Pathian hian min khawngaih tlang law law kan ring a, kan player te hi an fit in an lo chak em a nih hi, an lo thiam em mai, an combination a tha si, kan tlang law law hi kan ring tih hi a tam zawk ngaihdan a ni ve bawk. Umm umm a lo awm e, ui ten an hriat chak em em mai, Sialawk hian tawngkam hrang hlakin lo nei a, i ring thiam mai em? Aw, last, last hi kan tih ta. Aw, unzi ti maw ni a, unzi lasi ti mi, a tluk pawh ka thiam lo. Atanga rawn chhuak nge eng tawng nge ni a, a to bul kha khawngin min rawn sawi sak la. Aw, nia, a thluk pawh kha i i thiam lo pawh kha i thiam awm maw? A thluk i thiam lo kha i thiam awm ti mai ang. Etian lasi kan ti ta, a thlukah pawh lasi Lasi kan ti ta chuan unzi kan ti leh ta. Lasi unzi an chu thluk chu maw? Lasi unzi. Khami lo chhuah dan kha kan kan lai ta tawh nia. Enge thil enge maw boruak dang riau leh enge maw thil uar deuh kan nei ang chi te anga te leh nge tun hma khan lar deuh aiwa aiwa kan ti ang chi maw aiwa kan ti ka in vai vai a Enge lehlama mi in motor leh motor te pawh kha in pel a, aiwa te lehlam in aiwa rawn ti ve leh ang deuh ang kha khan enge chak in lawmpui na nga te leh enge maw a thenah chuanin a khaw chhung mi na kan hman tak tak na te phei chuan enge infiam nan te kan hmang a, thil min an sawi a, an han sawi hian i awi lo deuh deuh kan kan lo nei chuan tih el nan te la si te kan ti ve theuh a, amaherawhchu in lawmpui na leh Inchibaina chi khat te pawh thil a dik awm e. Tehkhin nan Sialhawk atangin Aizawl ka rawn zin ta hlawl mai a, bazar Bungkawnah hian kan khawpa Aizawl a pem tawh kha ka inhmu hlawl mai a. Ee lasi lasi, dika lasi unzi, i dam maw lasi kan ti ta. Dika khan aw unzi unzi dam e i lo kal a ni maw kan ti ang si. Angah te khan kan hmang tho bawk a maw. Chuan mi kha kan kan khua chhung kan in enge i kan in kan passport ve ani chu ti mai ang kan passport pakhat me angai ta i ngai mai ang ti khan last i unzi ka in ti chuan e pakhat e ava ngai sang amo a ngai sang zawng tak te kha last i ava ti thei a a ngai ho zawng taka pawh unzi kha hmang thei tho bawk a ka tiang te khan kan hmang a chuan a khaw chhung a cheng tak tak leh selian tan lo chuan a hman thiam mai leh man mai kha chu har ve riang tih kha a ni ta chuan enge tunah pawh kan lo chak ta a khaw chu tian kha ram nun nawn kan khel a an chak rual kan la si kan ti ta kan lawm e ram nun lama la si kan va ti ta kan lawm e aw kan chak kan va ti nang kha ni ve mai khatiang deuh khan i hrethiam mai maw sawi mai maw Aw tichuan i dam maw i tha maw tih na ang deuh a nih chu a tawh. Aw khatiang ah te pawh kan hmang vek. Pakhat in la chuan la hi ka ti ta. Khual khual a inhmu ngai lo ka inhmu thut ta. Oi Diki la si chuan aw dam e unzi a lo ti ve leh khatiang ah te pawh khan a ni ta. Kan lo pet goal ta kan lawm lutuk kan la si. Unzi kan ti ta. Tiang khan lawm na inti a man thei tho i dam em inti na te maw. Sipai na sikhat te pawh a man thei tho ni chu. Hmm, a chiang e. Tunlai tawng takin a chiang e. Sialhawk ah lo hmang an awm ve em? Sialhawk khaw chhuak chuan khaw dang dang a awm te. Sialhawk khua tho Khinan khua Aizawl a pem daih tawh te leh Lunglei ah te pawn lo pem tawh ta Sialhawk khua leh Sialhawk khua hi chuan an hmang thin tho. Mahse khaw dang nen khaw dang bulah hi chuan an hmang chuang lo. An hre lo tlat a, thil nui zat thlak mai a nia, awmzia an hre lo ta. Chuan Sialhawk khua leh Sialhawk khua hi chuan kan awmna piangah kan hmang i ti mai ang. A tha e lawng lutuk e. Tichuan fans in ngah hle mai a hei a tunah pawh hian enge ni channel kha ngawrh Zopa hnathawh maw khami channel a rawn lar khawp mai khami kha i The Friday Show khan chaw a ei pui a. kha ka lo en ve a keipawh youtube channel kha tunah pawhin subscribe lo nawm a nih chuan lo va subscribe sak ta ula. Khami ni vang khan anni kha player emaw ka lo ti pek a kei chuan thirtute hriat thiam kha hemi kal tlang hian kan ngen nghal ni se tha nge. Tichuan Zopa hnathawh kha a lar em em mai a an youtube channel te pawh kha ka lo en ve fo a eng ang nge anmahni chanchin kha khawngaih min an sawi sak la. Nia, Zopa hnathawh hi mukbang ho hi ei hin thei khawp a, an lar khawp a, ei teuh mai a, nia han sawi ta zuai la, hei an fakawm khawp mai ka tia, mahni pawn e i pawng ho zel a kan khua min ti lar hle mai a tha zawngin ka tia, an mahni pawh hi minung changmawi leh biak nuam taka sawi ang tho kha nia rema ngawr aw an hming tak hi ka chhang rual vel te hi ni ve then chu thang sang leh rual vel nge UT pa an hming leh an hming inphuah leh an hming tak chu dang vek ang kha kha chu in hre vek anga nge biak sanga nge kawr sen ha i ti mai ang mahni lawka i a rawn Friday show kawr sen ha ka biak sang a teng te kha Sialo khaw tlangval fel hei football pawh Sialo kha pawh i football player tha tak mai volleyball player tha tak mai ni thin bawk a ni a a ti tawh lo a tunah tunah a thau tawh vangin i infiamna lamah pawh mi pangngai tak a nia Pu Biaksanga phei kha chu uaime hruaitu ni reng thin a tunah pawh la ni a chutiang chuan khawtlangah mi tangkai tak mai mi tha tak mai a ni a tin amah hi palian bawr te pawh hlawh tum hi chak pawh chak tak mai a ni a mian hmer se chuan ten min thuai se min rek min awm bet reng thei chutiang khawp a taksa pian thungah pawh chak rual pawl pangngai a ni a minun pangngai tak rem a kan tih te pawh kha an nia minun mi te bulah khatia an rial e vang khan an va ri huau huau leh va zak thei lo ang chuan ni miah lo chu mi ngawi chawi deuh du mai mi inthlahrung tak mai rem a te phei kha chu nia marawh chu an talent kha an zahpui lo thung a ni an talent kha khan an mahni theuh kha chhungkaw pangngai tak mai kukut hnathawh amahnia fair tak mai leh dik tak mai eizawng chhungkua vek an ni a chhungkaw pangngai tak pi leh pu tang pawha kan hriat chian an ni an mahni nupui fanau nei vek tawh an ni a, an nupui fanau te pawh pangngai tak mai in an enkawl. Khatian ei tuk tuk avang khan a inchhungkua khan an ti ho ho chuang bik miah lo. In enkawl chhungkaw enkawlna kawngah te pawh sakhuana khawtlangah inhmanna te pawh pangngai tak an ni leh loi si. Marawh chu khatia ei an talent erawh kha chu an zahpui lo thung a, an taima em em kut hnathawh zawng pawn ei zawng dawn se taima tak vek an ni hrim hrim a, lar lo mah tin lar hauh lo mah se an chak avangin tikhan an taima a, an thawh chhun pawh an hnathawh pawh hlawk i ti mai ang. Chutiang chu an ka sawi thiam dan a ni deuh mai. Tin, a lawmawm ka ti hrim hrim hetianga Sialhawk khua an an ti lar hrim hrim a hi. Anmahni avang pawh hianin mukbang maw Zopa hnathawh an ei theih avang pawh hian mi lawm an ni lo a, kan fans te pawh Fans te pawh kan ngah phah a, tantu te pawh kan ngah phah a ni. Chuvin an chungah pawhin lawmthu ka sawi mawlh mawlh ni se, he channel in channel zawng tak kal tlang hian chuan lawmthu kan sawi pah bawk ni se. An kal zel a turah te pawh hei an chaw hi ei se loh nan nei tikhan min thil pek ten lo present a chawlh a ten ko an hun hi nei lo zawk khawpin duhsaktu leh hmangaihtu lo nei te hi a duhsaktu te zawng zawng chungah pawh lo lo ti tawh te lo ti mek tur te pawn la awm ang lo duhsak tawh tih thin tu te chungah lawmthu kan sawisak bawk a ni. Eizawn nan eng lampang nge in deuh tih kha khawngaihin min an sawisak la ka duh a, khaw hrang hrang hian uar bik kan lo nei vek a, khatiang deuh kha nia. Chutiang chuanin sorkar hnathawk te pawh an awm ang a, khatiang kha chu dah tha ta ila. Sialhawkah hian kut hnathawk a eizawng hi a tam zawk an ni. Chu chuvangin kut hnathawk hi kan eizawnna ber a nia. Kan infak tak ang a, thu dik na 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 hi chu infak pawh ni la pawi lo ka ti ve. Kan taima em em, ka pi leh pu, kan nu leh pa te hun atangin ka pi ka pu te ka nu ka pa pawh an taima lutuk an dam rei loh phah a nih hi a. Tih tur ang chi nu leh pa te pawh hi a hun lo boral hi an awm nual a ni. Chuti khawp chuan mahni kut kawih tun hma kan nu leh pa te hun lai atang vaihlo a hmarcha buh tun thlengin khaw taima em em khua kan ni a. Chutiang chuan kut hnathawh hi kan eizawnna ber a nia. Tun dinhmunah chuan tlem lai deuh khan serthlum kha kan han ti hluai a, theipa tawpui mi ngei pawn kum sangkhat dawn in kan phun a, theihtawpin kan neih zawng zawng seng in kan ti a. Mahse a a a rawn thi ta thut mai a ni. Tikhan keini lo pawh kha a thi a tam kan tih angin a man ta vek mai a. Tikhan pa tak tak chu vengin kan awm a, buh te kha kan ching a, a sum chang thei chi hi kan duh ve bawk sia, kan engthli nge ni ang aw kan tia ngaihtuahna kha an hmang leh a, mipui tam zawk chuan tun dinhmunah chuan lakhui thei kan ching leh ta sup sup mai ni. Lakhui thei hi Mizoramah hian a ngah ber pawl kan ni ang, kan khawphu tawk ang ngat phei chuan kan ching nasa khawp mai tih tak takin kan ti bawk a, tunah pawh vawinia nge science and technology lamah te pawh kan va training nghe nghe a VC te min lo ti tak tak a min tihpui an tum sorkar lam pawn min buaipui khawp mai chuan lakhui thei hi tun dinhmunah chuan kan ti nasa ber a nia lakhui thei pawh kan ngah kan lakhui thei pawh thlum nge a chhuan awm ve a ni a ngah pawh kan ngah tih pawh kan ti nasa tin kawng dang kan hrem em bik rih lo a ni tute mah hian eng ang sorkar pawn min buaipui dawn loin min ngaihtuah dawn lo mahse lakhui thei bak hi kawng mipui tam zawk kut hnathawktute hian kawng kan hre lo rih a na kan tih ngei tho a ngai a ret a that pawn a chhiat pawn kan sum hmuh thei ve na hnar a ni tih te kan sawi duh a tun dinhmun a lakhui thei kan ching nasa ber a ni. Sialhawk chungchang ti khan kan han hriat chian duh te min han hrilh a, lo kal pawh ni ila hei khatiang khanin ni e Sialhawk chungchang kha hre chiang sa in kan lo kal tawh dawn a. Nia tawp berna atan ti tawh mai ila lawmthu sawina te pawh ni se enge ni sawi hmaih tul em em nia i hriat te i vei zawng te pawh ni se min han sawi sak la tichuan kan inkawmna chu duh tawk ta mai la a tha anga tiraw. Awle awle. Nia, kan sawi duh chu hei Zamzo channel ten Sialhawk VCP kan inah angin hun tha tak mai min buatsaih sak a. Sialhawk keimah mimal ang pawn lawmthu inchungah ka sawi a, ka lawm em em a. Sialhawk VC team ang aiawh ang pawn lawmthu ka sawi in hnenah ka sawi a. Sialhawk mipui aiawh pawn in hnenah lawmthu kan sawi duh tak meuh meuh a. Chutih rualin Mizoram mipui min tantu zawng zawng te kan phu lo a, Aizawl khawpui na min han tan te leh kan thingtlangpui khua zawng zawng kan khaw chheh vel zawng zawng te Khawzawl district te, Champhai district te, Serchhip district te a chi hrang hrang khaw hrang hrang tena min rawn tan khawm a, kan funds an rawn tang hi kan thu lo a ni. Kan lawm em em bawk a, heng in thatna min hmangaihna hi leilunga luang ral dawn lo a, Lalpan a ru let leh ang che u tih hi ka sawi duh a ni. Chuan kan naktu kan inkhel lehna turah hian final Champhai Kanan nen kan inkhel lehna turah hian chak lo palh thei kan ni a, chak lo din hmuna kan awm pawh a, engkim Isua nen Lal Isua nen engkim kan hmachhawn a, Lal Isua nen kan dawnsawn theih nan leh kan lo champion a, kan lo thiam ber, kan lo chak ber a nih hlauh chuan chak dinhmun kan luah thiam a, Lal Isua nen kha dinhmun pahnih kha chak leh chak leh chak lo kha kan lo luah thiam theih nan Mizoram mipui te leh a bik takin nang Zamzo in channel neitu te pawn Pathian hnenah Sialho VC team leh Sialho mipui zawng zawng te in mi lo tawngtai puina kan ngen tak meuh meuh chu a min min lo tan a kan fans ti leh theuh tur pawn sawmin kan ngen chu a tin FB lama Mahnia ah ka lawm lutuk engmah pawh ngaihtuah tawh lo Pathianin ka tawngtaina a chhang a ka lawm lutuk Deputy CM hma mittui ta ka tap a a awm te khatiang zawng zawng te pawh kha ah ka lawm vang a ni ka lawm lutuk ka nuna thil lo thleng Pathian in min chhang a ni tih ka lawm lutuk a mittui lawm avanga mittui tla a ni mi tih mi lo pawm sak a a kha mi a politic leh a a contract tih ang chi zawng phei khi chu an eng enge Pathian hmingin ka sawi ngam khatiang rilru kha ni lo hrim hrim ka ei khawp chu Lalpan min pe zel ka thih hnu thlengin mi pe dawn ka awmna tur hi engkim a buatsaih dawn tih ka chiang a ni chuvai ka nupui fanau te pa pahnih ka nei a chuan hmeichhia ve ve ania ka nupui fanau te nen hian kan ei khawp hi Lalpan min pe zel dawn tuah mah hi kan innghat lo Isua Krista kan innghat Tumah hi va be chheih, va biak chhiat a, va rel pawh ka tum chuang lo a, tumah hi va va tlawn huam huam pawh ka tum chuang lo a, ka rilru a thaw leh ka nuna lo thleng ang ang hian tin ka par chhuak ka kawh ve tawp tawp mai zel a, ka ka tlin lohna zawng zawng leh khatiang a mawi lo titute in lo awm palh a nih pawn in mi lo ngaihdamna FB lama min lo nuih min lo Comment tute chungah lawmthu ka sawi a, tlema mawi lo te milo sawisel tute chungah pawh khan ngaihdam ka dil a, min milo hriatthiamna ka ngen tak meuh meuh bawk a, kha kha i ka ka i thut a Pu Ramte sermon in mihring nunah chuan thut hi i engmah hi i insiam fel hman alo a hlauhawm a, a a lawmawm rualin a hlauhawmna che inbuatsaih thiam a har a tia, thut maw tunah pawh lir rawn nghing ta thut se ka inkawm laiin chim ta thut se ka awm dan chu mawi lo tak pawn ka awm thei khatiang deuh khanin thut a nih vangin kan chak ta thut kha ka lawm lutuk kha ka ka tap a ni tih ang zawng khan milo pawm sak turin Zoram mipuite kan ngen tak vek mai tur a ni. A lo awm e hei. Tikhanin naktuk tlai dar thumah Sialhawk VC team te leh Champhai Kanan VC team te final khel dawn a, chu chu en theuh kan tum ang a, a hmun a kal thei lo te pawn youtube ah Zonet an live dawn a, lo en theuh turin kan in ngen a, chuan ni se i chak emaw chak lo emaw eng dinhmunah pawh ding ta ula i pawm thiam turin duhsakna kan hlan tak meuh meuh che u a, tin point tlaiah hun nuam tak min hmanpui theih avangin Puze Lalremruata VCP Sialhawk chungah lawmthu kan sawi a, thlirtu zawng zawng te inchungah kan lawm bawk a ni.